man lai hian kho pakhat a awma a hming chu ta suang khua ti ani a tu khat chu khua a an puma chuan meiche no sen du om mai hi alo om reng maya no sen chu trap vak maya khomi puite chuan na trapri chun lo hria a makan ti hle maya mi te chuan ai hey ente u tu fa nge ni ang an ti a mi pakhat chuan sen ler ifa ni lo mo ati a sen ni chuan teu lo mai ka fa te chu hei ai hian a mel tha fe zo ati a mi te chuan ani le tu fa nge ni ta ang le an ti a tu fa nge ani ti an hriat thei tak si lo wangin an kholal chuan ti hian ati ta a tu fa ma ni lo chuan keiman fa tan ka nei mai do ne kel pui hrin po lo ni mai thaya chu wangin a hminga po mi ming ang lo devin kel no te iti ni ro se ati a fa ata na lata a hun te in her zela kel no te po alo thang lian ve zel boka nula fel le mel thatak alo ni chhota a chuti lai chuan mar lam khola tak maya chuan ngun cher thiam deuh mai mi pakhat hi oma ram tina nula ho chu ngun cher thiam ne na chuan an kal huai maya kel no te le a thian nu po chuan an lo hre ve a thian nu chuan kel no te ngun cher tir turin kal ve ang miang ati a kel no te chuan naktu ka vakal veila ni mai lom ati a anu le pa te ero chuan an ngai tu hle a kal lo turin an ti a apa chuan kel no te kal lo mai jok ta che ati a anu po chuan to sual te va tok pal lo dang e kal lo mai ro ati ve boka kel no te chuan midang te pong kala to sual an tok chuang hlei nem keipo ngun ka du ve lom ati a kal chu tum lui ta thlata atu ka chuan kel no te te chu ngun cher tu hne na chuan an kal lui ta a ti chuan ngun cher tu hne na an thleng ta a hne na chuan kapu ngun min cher ve ro an ti a chupa chuan ngun in du chuan zan khat ka mut pui phot cheu a tru lang ati a kel no te chuan nang mut pui che ai chuan ngun chu ka nei lo jok mayang ati a ma se thian nu chuan kel no te hne na chuan kan lo kalna hla in ngun chu ka du box si a soi chi pom jok mayang ati a kel no te chuan ngun ka du wang ringot chuan he pa la ka hian ka in phal lek lowang ati a ke chu soyang in ka ti mayang e ti in kel no te thian nu chu ngun cher tu hne na chuan a in phal ta a ti chuan ngun cher tu chuan a thian nu chu ngun moi tak le thatak a cher sak ta a kel no te ero chu a lema cher saka chu berachal hnai le hluma siam ani a ti chuan nakina chuan ngun cher tir tu tam tak nen chuan kel no te te thian dun chu an ho le ta a nakina chuan lui an juk thlenga nula ho chuan kan ngun te hi lui tui hian in not le ang u an ti a an ngun te chu luya chuan an not le supa kel no te po chuan an ngun chu alemani ti hrelovin not le ta han tum ve a ma se tuya han ti hu chuan alo zopa a cheta vek maya a uilu tuk chu atrap ta maya mituya han hruk chuan berochal nai chu amita hnoi pala avung ping ta tlat maya akal ve thei talova a thian te chuan ang kalsan ta veka kel no te chu tlangwal hovin anin puak chok ta a an mut pui zel boka an khodaya chuan an hut chia ta a chulai hmuna chuan anu tra te chuan an zuk hruai ho a kel no te chuan anu tra te thoma lo hriat chuan min mut pui le donem ni alo ti a chuta anu tra te chuan konga an lo mut pui thin ti an hreta a ti chuan kel no te chu alo rai ta a thian nu po kha tui ruang an kan la in a in buala tui ruang huai in alo raya ti chuan kel no te le thian nu chuan naw an pai ve ta a an naw pai te chu an pum chunga tang chuan an lo in ngai zonga huna in her liam zela an hrin na lo hun ta a naw chu an hring ta a kel no te chuan fapa hringa a hrin ve le ka fapa hian pa big po nei si lova
apa turan tamin an zau em si a minga po zau sanga ti ni ro se ati a thian nu chuan fanu a hring ve thunga ka fanu hi ka pai lai tangin ngai zonga ron tlei puya chu wangin a minga po zol tlei pui ti ani ngei turani ati zau sanga le zol tlei pui te chu ta sung kho no panga chuan no pang du om ber ber te an ni anin kom ngei em mai boka nula tlangwal an lo ni chho chuan an mela tha in kong eng kima an fel hle maya midang te a in anin ngai na bik hle bokani zol tlei pui kha anu ne nan mei thaya lo an nei ve thina an lova chuan ngal chang lian em mai hi a chuak fo thina perte an kaya a sot chuang lova a hniak chu sechal hniak tiat ani zol tlei pui te nu fa chu an mang ang em maya pasal tha ten an chang thina an chang chuak thei si lo atopa chuan anu beidong chuan kan lova sanghal kap thei chu om se ka fanu hi man lovin an nei mai tur ati taringot maya chu thu zau sanga nan hriat chuan a benga ver ta zak maya kan chang ve te rengang ati zau sanga hi an khuwa chuan tlangwal fel le sakap thei em mai ani ti chuan zana chuan zau sanga chu sanghal chang tur chuan akal ta a tak sapum pui chu savom vunin a in tuama amita tilang re chawa zol tlei pui te lawa chuan a vakala sanghal chu lo chang tarana a sanghal chan chu a lo chuak dona wawa tang chuan zau sanga chu han hmua sanghal chuan clip le vai mi te chu va fia turin atira an va fia ta zau sanga chun se ron ta chiam maya ma se zau sanga chuan savom vun a lo ha ka wangin engma na hre theilova a che tak ei lova chuan an ni chun thlok let le sanghal ne na chuan mi ani lova thingbul ani ome an ti chuta chuan chu sanghal chu a lo chuak ngam ta sanghal chu lo chuak ta den na aron chu vele zau sanga chuan a lo kap ta thuai maya sanghal chu wawa tlua athita der maya sanghal lian em maya ni le ngala zau sanga chu sanghal ruang chunga chuan han chuanga roller sang takwai hi vai bel do na ta na han chok ta sanghal chu le ne ma wangin ama in engtin ma ti thei don lo wangin khuami te pun turin a hota zau sanga kalliam nuwa chuan chu hmuna chuan lasi nula pakhat hi ron kala a ming chu chong tin le ri ani zau sanga ka hlum tak kha avok ani he mamte he tai lo thireng ani mo lungai reng su ka thu in nung leng che tin i ya hian sanghal te takte he hmuna hian thiro se ati ti chuan chong tin le ri chuan chu hmuna chuan sanghal te thi tirin a sanghal chu ho pui ta zau sanga chuan khuwa chu wathlenga a sanghal ka thu chu a han soya khuwa mi te chuan chu tiang sanghal lian chu an mu cha ka a chan turin an liam zo ta veka a munan wathlen chuan sanghal te takte hi lo om si mi te chuan zau sang do ti soyani nga tinge sanghal heng tiat lek chan tura khopuma min pun chu le an ti zau sanga chuan dot ka soi reng hleinem indu le en ula achunga chuanga kawai bel don sa na po ala om reng khi ati an han ena asa na chu lo om ngei si makan ti ta em maya zau sanga chuan enru dot ka soi reng lo a hniak te polen em hi ti in a hniak chu han ko mu a hniak chu an han chui le ta chong tin le ri nan chui lut ta ani chuan sanghal lian pui mai kha cho lo pe zau sanga chuan he sanghal hi ka sa sin enga tinge sanghal te takte in lo thleng thin rim takina han ti chong tin le ri chuan enga tinge kan vok palian beri lo ka ati ve thunga zau sanga chuan kan lova chuak thina kan bu te ei zo tak ngial dona chu wang chuang ka kap ta ni kha ati chong tin le ri chuan ani tak mo ati sanghal hne na chuan mi poi wa khoi juk nia i thi na ngai wa thi le to ati sanghal lian chu a thi na ngai chuan wa thi tir le ta chong tin le ri chuan ri te ngal te nang chu lo tho le ro ati
sanghal te chu alo nung le tamaya ti chuan an khua chuan sanghal lian chun chanta a zau hrangan an lova chuak thin sanghalaka hlumta ka chuan zol tleipui nui na lo tiam to nge in zau hranga le zol tleipui chu anin nei ta a voi kha chu zau hranga chu khual khua zina meithai ina awa thleng ta a thlen in kom thlang te chu nu parek pitar le putar upato tak fanei lo an ni a zan mudona chuan ang kom thlang putar chuan kan thi thlengamin chom hlum du om sela kan tui ruang dar hi nei mai tur ati a pitar chuan nia mole alo ti ve a chutian soi chu zau rang khan lo hreru reng maya pitar le putar chu chom hlum matum ta a an tui ruang dar chu tumpon pathum nei ani a han tum hian ri sang sang pathum hi a in chuan thlia thlia thina chu tarnu pa chuan arbom mong pha hian an lo mang mai maya ti chuan zau ranga chuan tarnu pa chu taima takin a chom tangat ngat maya lo hi nei thina lo lama riak tlatin sathang le savathang te kam thina a ok thei em mai boka a pi le pu te chu cho le savatin reng chu lo sul hong te a thon ho thina chu tiang chuan kum thum lai ti a to pa chuan aning ta le maya pitar le putar chu ti hlum dan turangai to ta a to pa chuan cho le varung sa chuan nam tura tela a thon donin a keng hong tu tur hne na chuan ti hian a cha ta a tun tum chu ka sa thon che u hi ka pi le pu te khan thenom te po hle lovin an ma ni chawin ei ro se e po rei lo te a ka lo ho tur thu hrilang che ati a pi le pu te chuan a cha ang nge in an ma ni chawin an ei zo ta vek maya cho an nei nu rei vak lova chuan tur chuan na thokin an thi ta a zau hranga chu alo honga a pi le pu te ruang chu vui liam ta a zau hranga chuan tui ruang dar chu hona tum ta a chu mi zan chuan amu manga mi pakhata hmu a chu pa chuan heti hian alo ti a zau hrang ke hi tui ruang huai ka ni heile kadar du lai takila dona khua ilu ma zong chuan tumhlek suang che ati a atu ka chuan zau hranga chuan dar chu la in a hota a khokot chua a thlenin tuma chak ta em maya khua ka thleng ang ani to tholom khonge khomi te hriat vetan kan tum chin te rengang ati a han tum ta a ari chu aringin a in chona a moi em maya khomi te nan lo hriat chuan chei zau hrangan tui ruang dar a ron ho ne iwa enang u an ti a tui ruang dar en tumin khomi puite chun ron tlan ta hum maya ma se dar tum vele khan dar khaina hrui kha chata a thlau ta dai maya a lir teng tenga zau hranga chuan a han chhar le mai dona dar chu lir chak sau sawa zau hranga chuan a zela dar la chuan chuk le chho po soilo chuan a lir zela a chak le lir chaka a muan deuh le a lir muang ve maya tui ruang lampanin a lir ta zela zau hranga chuan a man phalek lek thina ma se man thei reng lo maya a topa chuan tui ruang lipuya chuan a lir lut ta nge a zau hranga chuan li chu han bi a khu dar chu limong a khu om reng ani khu ka zuk la te ang ati a limonga chuan a zuk li lu a ma se lak tur lo om hau lo maya pona tanga bi chuan a zuk mu thei le loi si a voi tam fe zuk li lu a ma se mu thei chuang si lova a topa chuan beidongin a hota a ina thlen chuan a chan chin chu khomi te han hril ta a khomi puite chuan awan poi ve ho u kan za in iwa zong leang u an ti a khopum chuan zong turin an thok chuak ta a ma se an ni po chuan an mu thei chuang reng lova a topa chuan an zinga tui thiam ber van je ma chun zon tir ta a van je ma chu lia chuan a zuk lut ta a limonga pat ek cha em mai chu a zuk keu pop hoka chu hmuna chuan putar pakhat hian hang alo hlaya chu putar chuan nawa he muna engei ron ti ati a van je ma chuan tui ruang dar ka ron zong ani ati a van je ma chuan thilom dan zong chu hril ta a putar chuan rang takin ho le ngal ro
naupang ho len bo lai ani hlova i van nei ani hi chuti chu ni lo se he hmun atang hian nungin i chuak ho lovang ati a tuiruang dar chu putar kianga chuan rul fep nei lian mai hian alo bo nan khur maya vanze ma chu lo chuak ta a athil zuk mu te chu khomi puite hne na chuan a soya khomi te chuan an oi lo maya do ta soya ni ang te an ti a mi thang khat chuan do ti soya ni do ti soi lo ani ngat chuan ilut le ngam nge turani an ti a ani chuan angam te chu ngam te reng mai ma se ka lu le chuan nungin karon chuak to ho lovang ti chu ka chiang ani ati a ma se khomi te chuan ilu le ngam lo chuan do ti soi ni ang an ti deuh tlat si a vanze ma chu atlom la ta hle a vanze ma chuan ani lo le ka lut le nga ka konga hian hruizen sei takin hling ula a che deuh lai chuan rang takin min hnuk chuak don nia ati ta a vanze ma konga chuan hruian hlinga limonga chuan a zuk lut le ta a nakin dewa chuan hrui chu ron che deuh lai a an han hnu chuanak chuan vanze ma lu chu alo bung reng maya ti chuan ti ngai nan hret alova lu nei lo vanze ma ruang chu an hon taringota tin zau sang an nupui zolt lei pui khan nau pai ve a fapadu om mai a hring ta a an fapa hminga chuan lal thima an sa a mel tha maya alo thang lian zela naupang fel le duom tak mai ani a an chuang maya mi te chuan he nau hi eng ang takla ni ang chumo an ti huai thina nima sela lal thima chu dam lova athi tamaya anu le pa te chuan an ui hle a an trap ringot maya thlathum lo ral chuan lal thima tharau chu mithi khuwa kalalo hun ta a zau sanga chuan tharau kalkong thlan pial an tia chuan alo tlan khala alo chang taran maya reivak lova chuan a fapa lal thima tharau chu alo kal tangeya puan hi ron lukhu pa zau sanga chuan alo man ta chot maya lal thima chuan kapa min tharo mithi khuwa ka kal don ati a apa chuan a thla du lova ka thla hlek lovang che ati a chu vele a fapa tharau chu panganga te engemo lo om tak taka te achanga ma se zau thanga chuan a thla du tlat lova lal thima chuan min thla wat ro ati a zau ranga chuan ka fapai nia ka thla lovang che ati a lal thima chuan kapa ke aya fa tha le fel in nei le don ania a hminga lal ruanga saro u ke chu ka kal mai na nge ati a zau ranga chuan la thla du chuang lova chuta lal thima chu khoimua changa apa kut chu ase a thlo bosan tadaya apa chuan ui em chungin a thla tange nge ni hunte lo in her liam zela zolt lei pui chuan naw lo pai le ta a anau pai thathumani chuan anu chu a fe dona anau pai lai chu aron tong ta a kanu aron ti a anu chuan makati em maya ehe kapuma no te ni mo lo tong chu ati a apum chunga no te chuan ni e kanu voi nai fe na siksil keng du su khwa thadon aron ti tarawa anu chuan nang no te pian pola piang lo khan eng mai hrelo nge ati a adul chu beng takora awa fe ta a anu chuan siksil chu keng luita a ma se ruwa sur le ta si lova no te thu sai kha ka oi lova ka ha thlona ni hi ati ta a tuk dang le a chuan khwa chu that maya apum chunga no te chuan kanu voin chu siksil keng ro khwa chedona nia aron ti a anu chuan ka oi nek love khwa that em hi mole ka keng top lovang nang pum chunga mi mai khan eng mai hrelo ati a siksil chu keng du ta lova ma se chu mini chuan nileng in ruwa sur ta a anu chu nan nileng thak maya anu chuan a ril ru te in he nau te thu soi hi awan dik theira uve ati ta a ti chuan hun a lo reya nau hrin a lo hun ta a nau chu a han hring chuak chawa
aron pian vele khum mong lianga sajutlan chu man tanghala hei saju kamane atita a apa chuan atong thei lutuk don alei mor hitanila thang atia alei mor chu tan saka chu na thial rovin afuna ditipa jepta a ka fa pa hi a ulal thima soilok angin a minga lal ruanga ni ro se atia chutia lei mor an le sak chung po chuan an khuano pang tong thei ber alani ta fawa huna local zela lal ruanga chu alo thang liana engkima afel em maya nikhat chu an khonula mel tran soive hat thin arima nula puan ta lai chu apo cha sak chen maya nula chuan lal ruang pocha to su I heti wang atia soizom du lova lal ruanga chuan enge ka heti wang atia apot chat le tan ta a nula chuan pocha to su heti wang hi ni hi inu le pa in atia a soizom le du ta lova lal ruanga chuan engmo ka heti wanga ka nu le pa in atia apot chat le tan ta a nula thin chuan a tur ta lova lal ruang I heti wang hi ni hi inu le pa in ile an tan atita a chu vele lal ruanga chu atlan ho tanghala anu le pa ne na chuan kanu kapa khonge ka lei morinda atia apa chuan ditipa kan zep alo tia banga tlan lon zoi zoya alei chu la a avua le ta a lal ruanga chuan apa hnungzuin ramte awak ve thina sathang tengkam dun thina voi khat chu lal ruanga le pa chuan thangan en dona lal ruanga chu ma fe akala dar tiang moi taka alo wachanga apa chuan chu dar tiang mu chuan a holta a thangkam na munan thlen don chuan apa kuta tang chuan a per thlatana la apa chuan lal ruanga te mai thin hi a pa te khatin an ti ha ngai lo ati a an hon konga chuan apa chu kalma sa ve thunga na thiala alo wachang ve thunga lal ruangan na thiala han mu chuan helai na thial chu in them thiamna na wa tha em kan kho chin te ang atia apa chuan a kho du tak taka hlawa e khai min kho tak ange ti in mihringa chang le ta ni lal ruanga chuan apa chu fin ne atum thina voi kha chun ramwa na lal ruanga chuan kapa sakhi nge lianang bui puile atia lal ruanga pa chuan sakhi nge chu lian jok da yang chu atia lal ruanga chuan ani sakhi pum hon la kein bui pui ka honanga mi ten eng jok nge lian an ti fiang o ke chu bui pui lian jok in ka ring tlat atia an thanga chuan sakhi chu lo ok nge maya lal ruanga chuan bui pui kwa la ya bui pui chu man ve ta boka zau ranga chuan sakhi chu apumina akho a lal ruanga chuan bui pui chu anung chungin a hlinga a chai ho ta a khuwa an thlenga mi te chuan ente u khi te lal ruanga pa in sakhi akho zer mai an ti a lal ruanga bui pui kayan mu ve ta a e so pui lal ruangan bui pui amanania avan lian rau em an ti ve ta thunga in chu an han thleng ta a lal ruanga chuan kha mo kapa bui pui lian zokang ka ti reng khamole atia voi khat le po an thanga sajuka ok le a lal ruanga chuan kapa sajuk sa nge to wang zongtra atia apa chuan sajuk sa nge ato zokang chu atia lal ruanga chuan ke chuan zongtra ato zok ka ring tlat atia zau sanga chuan ani nangin zongtra hon la ke in sajuk ka honang enge to zok kan hremayang chu a thai ti em sajuk nge to zok lo na chan tur ka hrelo atia ti chuan lal ruangan zongtra hona apa chuan sajuk a hon ta a an pa fa chuan an thil hon te chu an kot ve a khuwa chun wa thleng ta a mi te chuan lal ruanga pan sajuka kot mai so an ti a ma se sajuk sa chu dil ena pon en lova a nu loka chuan lal ruanga chun mu ve le ta a ente u lal ruangan zongtra kot treu mai awa tui don vele an ti a thenin lal ruang I zongtra kha bor khat min pe ve ro an ti a midang te point keipo an lo ti ve supa lal ruanga chuan a han sema a sem zo ta vek maya in an han thlen chuan lal ruanga chuan kapa ka ti reng kha sajuk a in zongtra ato fe jok ka ti khamole
ati ta a voi khat le chu lal ruanga chuan kapa tlang sang taka aw nge ringang ruam thuk taka aw jok le ati a apa chuan aw rau rawa chuan tlang sang taka aw nge chu ring jok om tak ati a lal ruanga chuan ke chu ruam thuk taka aw a rin jok ka ring ati a nal ruanga chuan ti hian tiang nang tlang sang taka aw la ke ruama ka aw nge ati a ti chuan lal ruanga pa chu tlang sang taka tang chuan han aw ta vak maya ma se aw ri chu boruaka atham ral tamai maya chu vele ruama tang chuan lal ruanga chu a han aw ve ta a aw chu khok rum rum maya ruama tang chuan theleite chu an tre chel chu la ramsa te le savadang te po chu an lo thlok chuak phok phok mai ani lal ruanga chuan kha mo kapa ruama aw chu ring zo ka sin a hlau le hria pon tam fe jok ati ta a lal ruanga chu alo tlangwal ve ta tak taka ama in thang te kam ve a ok thei viau maya ma se thang ok chu alo bo fo thina a thang te chu pervek thina ma se a ok ero mu tur om thin si lova lal ruanga chuan tunge mo ka thang ok hi lo la vek zel ni sange mi hring ka hre tur ani ati a chana tum ta a hetiang hian tuk li lai chu om ta a tu kha chu ma taka thawa a chang ta a thang ok la thin tu chu van shika alo ni reng maya jing ni chu avele van lama tangin ni zung zuin alo kal nul nula lal ruanga thang ok chu a han phel le ta a chu ti lai tak chuan lal ruanga chuan a man ta thut maya e nang hi ni mo ka thanga ok ru fo tu chu ka that nge yang che ati a van shika chuan khonga in min that lul su van shika kania doile thiam na tin reng ka hrilang che ati ta a lal ruanga po chuan a rem ti ve maya ti chuan van shika chuan a doi bur chu lal ruanga chu peta a lal ruanga chuan doi mangin asa ok zong zong chu dumbura chuan a han khung ta a han chema a phai ta duak maya chu tiang zel chuan a ti a khung leng ta veka doi mang bokin ruam khat na thial zong zong chu a ziala a benga zep ta a tlanga thing zong zong chu a han doi khom le ta veka lal ruanga tiang khop lek alo ni le ta a lal ruanga chuan a hol zo le ta vek mai ani a tui thola chuan lui tui chu a thun zo vek boka lal ruanga chuan doi chu thiam ta em mai ani chu min hu chuan lal ruanga chuan van shika chu that ta daya ti chuan a ho ta a ina thlen chuan a tiang chu tuala ada a in chunga lu chuan lal ruanga chuan anu hne na chuan kanu ka dumbur kha han phorte ati a anu chuan a han phor chuan sakhi le sajuk chal sa chu a phor tarui maya lal ruanga nu chuan e amak lu tu pa a lo lu te hei lal ruangan sa hon treu mai ti in kai trena zau sanga thu chu vakawa lal ruanga pa chuan oi om lo alo lut lai pok a murenga lom engma o lo top kha ati a lut du chuang lova a kau ta ka chuan awa lut ta a lal ruanga sa o chu han mu chuan makati hle a fapa chu ma a in doya thiam jok ti a hriat chuan a lom hle a lal ruanga pa chuan awan mak ve a lom om hle mai ma se samong pha tur na kan wa nei lo ve ati a lal ruanga chuan hei ka benga na thial ka je hi phel ro u ati a lal ruanga nu chuan nanga beng be mai na dai teu lo ati a lal ruanga chuan han phel phot ula mole ti na changa an han phel chuan na lirin an in chu khat tamaya anu chuan atame mai khomi te sem vek turani na chu om to a chum na tur thing kan wa nei lo ve ati le ta a lal ruanga chuan tuala ka tiang hon so vatan ula ek mai ro u ati a an oi le chuang lova ma se an han e chuan thing ai khat zet hi tling le ta a an sa chum chu tuyan han le dona tuyan lo nei le ta ho lo maya anu chuan tai te tui kan nei lo ati a lal ruanga chuan ka tui thola mi kha bun ro u ati a anu chuan a oi le ta chuang lova nanga tui thola mi in va dai su ati a chung du ta ho lo maya lal ruanga chuan ani keiman karon chungang o ma se kha lai pitar te kha omson ro se
ati a ma se chu Peter te chu omson du ta tlat lo maya lal ruanga chuan a tui thol chu han bun ta a Peter te chu a in chopina len bo ta dai maya ni lal ruanga thil ti thei zia chu makan ti em maya a ming po thang hle a mitin in lal ruanga thil ti thei zia chun soi huai maya ni lal ruanga te chuan zo lama le phai lama om lo pahni an neya bu ten min don ta a lo chu ve na ngai ta a an pa phai nan in ven sem ta a apa chuan phai lam lo chu a venga lal ruanga chuan zo lam lo a veng ve thunga keimi pakhat keichala chuan phai lama lal ruanga pa bu veng chu a rum thai fo thina a vengam talova lal ruanga hna chuan in ven thleng a rot ta a lal ruanga chu phai lam lova chuan ariak lut ve don ta thunga ani chuan ro chem te khuang te kenga chep cher te siam boka ariak lut ta a zana chuan keichala chuan a ron rum thai ve dona lal ruanga chuan hla a lo sa a hnarin ro chem atuma a kutin khuang a benga a ke in chep chera khonga a lo ri chel chul maya keichala chuan mi tam tak an ni emo atia a rum thai ngam talova mi hringa in siam taringot maya lal ruanga chu han aw ta a lal ruang in vatam om ve engzat chiang in ni a han ti a lal ruanga chuan tame kan tam mai tam tak kan ni a han ti a keichala chuan ani le in chafun min han mu te khai ati a lal ruanga chuan te reng mai hei po ati a lal ruanga chuan a ip te chafun chu phora a phor ngai chu khunga a phor le thina tam tak angina lan tir ta a keichala chuan mi tam tak an oma angai ta a lal ruanga hi mi hu phur om takani don hi thiana siam mai a chi jok nge yang ati ril ruta a ti chuan lal ruanga hna chuan thiana in siam ang miang local ta che ati a lal ruanga chuan nangma local jok ro ati a pan ma sa tu ni chu an du lo ve a ti chuan a topa chuan lai le laia in to kang an ti ta a ti chuan alaya chuan an in tok ta a thil in ti siak an tum ta a lal ruanga chuan keichal i se nge na ang kathalaka kathlam kota lungpui so han se te ati a keichala chuan lungpui chu han se ta vak maya a ha ziaw chu lo mong thlengin aluma nakin dewa chuan keichala chu lo mong lama tang chuan a ron chho le a ha nu chu an han ena lungpui chu lo rang neng nung maya lal ruanga chuan a thala han phor ve ta a thal chu han kawa keima lal ruanga doi tin thiama ti in a thal chu han kap ta a lungke kar taka chuan a han kap bur ta chat maya lal ruanga chuan khaile thalmu hi i han phoi du nang miang ati a ti chuan an pahnih chuan phoi an han tuma lal ruanga chuan anem ngat ngata keichalan phoi tum ngat ve thunga a phoi thei ta lova lal ruanga chuan khoi nge min dal mai lo kiang la ke man ka lo phoi ange ati a lal ruanga chuan ama ina han pota a pot phoi ta maya keichala chuan makati hle maya lal ruanga chuan keichal i se a in ka kana fe jok ati ta a lal ruanga le keichala chu thiana anin siam ta a keichala chuan ka thian lal ruang nu le pa in muang ati a lal ruanga chuan nu le pa mu tla ka nei hleinem ma sei ti tlat te chuan le ati a keichala chuan keipo nu le pa mu tla ka nei bik hleinem ati a ti chuan lal ruanga nu le pa mu tur chuan an kalta a lal ruanga nu le pa chuan an lo ti tha hle maya keichala po chu a cham ve ta renga a ho don chuan ran luki min an thla ta a keichala chu lom hle a thian lal ruanga chu nu le pa mu tla ka nei lo iti a hei bak ati a keichala chuan ke chu nu le pa mu tla po ka nei ve lo ni ma se la kan khoi lo jin chuan kel sai thi po i lo don nia ati a ti chuan
ke chala te kholam panin angkal dun ta a an kal ma devin lal ruanga chuan nupuya neya a ming chu ruang thei chongi ani ke chala te khuwa a lal ruanga jin hian anupui chu rai to a chu mai ba ka lal ruanga hian mi ang vak lo nau pakhata nei boka ti chuan ke chala te khuwa pan chuan angkal ta wanga la takang kal nuwa chuan changel munan va thleng ta a lal ruanga chuan ke chal helai mun hi nun chan zirna na va tha ve atia ke chala chuan zirta che atia lal ruanga chuan ani lo lek lo va o atia ke chala chuan lau lo ve atia lal ruanga chuan ke chala chu thinghonga han pe a ato kiti vele kha khan min vom don nia atia lal ruanga chuan a kol nam chu han phoya changel mun chu han sam ta buan maya heiro ti pain changel te chu han chok ta zunga ke chala bula wa thleng ta a ke chala chuan lal ruang atok to e a han ti a thinghong chuan a han voma lal ruanga chuan a haider tlata ke chala omna changel chu a fik ta moka ke chala chu tla thum dum maya ke chala chuan thian tha chu ni lo la saphutlik atia chu mi om zia chu ka thian tha chu ni lo la ka se ang che ati nani lal ruanga po chuan thian tha chu ni lo la thalfang char a han ti ve a chu mi om zia chu ka thian tha chu ni lo la thalin ka pang che ati nani ti chuan eng soi zui lovin an kal ta zela la takan kal le nuwa chuan thangbon pui mun an va thleng ta a ke chala chuan lal ruang he mun chu nun chan zirna na va tha ve atia lal ruanga chuan zir takro khai alo ti maya ke chala chuan nel tlang te takte hi pe a ani theipui ona hian lo thula ato kiti vele nel tlang khan min vom don nia atia lal ruanga chuan ole i thlen ma in tok ka lo tiang i lo om e mai atia ke chala chu lim deuh mai na kal ta a sakeya changta a chuti lai chuan lal ruanga chu thaltre ku nga lona nel tlang aya lungtum lian thaleng long hi ala ta zoka alo thu wang maya muale lamatang chuan ke chala chuan hu aron ti a mei ko ina han lim vela thangbon te chu abo eng pop maya a rei deuh nu chuan abo eng thapei tamang lova lal ruanga hne na chuan thiana atok to tiro atia lal ruanga la chuan a haider zel mai sia nakin dewa chuan lal ruanga chuan alungken chuan ke chala nak thola tak a han deng ta dot maya ke chala chu na ti na room ta chiama mishinga in ti changle ta a thian tha chu ni lola saphutlik a han ti a lal ruanga la chuan keipo thian tha chu ni lola thalfang char alo ti vele a ti chuan an kal zela nakina chuan thlamram pakhat hin va mu a an ria angai ta a lal ruanga chuan keichal nang khuta tui zu choi ngei du khita mei han lak ati a keichala chuan khita mei lak ka du e ati a meila tur chuan akal ta a akal hlan chuan lal ruanga chuan meitalin meilo chem dai maya atui thola tui chuan cho lo chhum sau bora keichala meila chu lo hong ta a keichala chuan lal ruang engtin nge mei nei thei ti na zota lal ruanga chuan mi pa te chu kan tin na kan han sik neu newa alo al mai alom atita a keichala chuan makati em maya atuka chuan an kal le zela mun pakhat an va thlenga chu muna chuan ngal rual hin lo tlamup mupa lal ruanga chuan keichal nang han lu chuala kein kalo changang ati a lal ruanga chuan khana chuan alo chang rana keichala chuan a han lu chua ta a lal ruanga chuan ngal rual chu athalin alo kap thlung ho ngawa an thi chu ma in khoi nu ni na ka na muam ma chu a char zat zela a kap tlu tarum maya keichala lo thlen chuan lal ruanga chuan keichal thiante satha nu ma mu theiro alo ti a keichala chuan sanghal te chu a han let non thina lal ruanga tha na muam ma chu a mu thei ta lova intin ngei ti ati a lal ruanga chuan
mi pa te chuan so po kan tia kan ko ka kan lo kok thlu zung mai lom atia ke chala chuan maktin lal ruang chu thlir vong ringot mai ani thui vak lo ang kal le nu chuan ngal rual an lo om le chiama ke chala chuan lal ruang han lu chuala ke in ka lo chang nge atia lal ruang chuan niang miang atia kalta a ti chuan ke chala chuan lo chang ve thunga sanghal chu an lo chuak ta a ke chala chuan sopo alo tia lo kok ve a ma sen tluta ozong si lova an tlan liam zo zela atopa chuan sanghal te deuh pakhat hi a chel beta a chum hlum tangot maya a bek le a dar vela chuan a chum duk chur maya a duk lam chu leilama lo del tira lal ruang alo kir chuan lal ruang thiante satha nu ma mu thei ro le a han ti ve a lal ruang chuan a han kai leta hei a duk chur alom i chum hlum ani hi atita a nakina chuan khuwa chu lo tlai le ta a ria munan khuar le don ta a ke chala chuan lal ruang khita meilak ngei du khuta tui zu choi du thlang ro le atia lal ruang a chuan khita meilak atia meila tur chuan akal ta a ke chala mu phak lova om khot la ya nakin dewa chuan a kir le ta a ke chala chuan mei chu lo la chem o zong lo maya atin na te chu alo sik thi phung to a lal ruang a chuan kha itin na te chu va thina sa pheng phung ve engti ziang e ni ngai a han ti a ke chala chuan hei katin na tang hian mei si chuak ka han tum ve a ma se mei chuak lovin thi sen alo chuak ta zo ka ni hi engtin nge moi ti bik le a han ti a lal ruang a chuan khoi nge ke mang kan ti nge ati a lal ruang a chuan pona han in lukhu a meital chu han tal ri khep khepa mei bu chu atin kara zepa ke chala hne na chuan enta che hei ati a atin sik al ang tak chuan a lang ta a ti chuan cho le sa chu an chhum ta a ke chala chuan makati le ta em a ke chala chuan sa chu a hela ei a du zo ka wangin pona lungpui phena chuan a khel bopa a kha tokin lal ruanga chu ei chu ron en zau zawa lal ruanga chuan a lo en vak zela ke chala chu zak ve le thin ti chuan atu ka chuan an kal ta zela laya chuan ke chala te khuwa an bathleng don ta a ke chala chuan kholu ma chuan lal ruang ta khan lo om lok ro ka handai kal lok ange ati a ke chala chu mual let liama akal ta a lal ruanga chuan a en thlazui ve zela ke chala chuan an khuwa chu vathlenga an khomi te chu ke mi vek an ni a in relan lo om supa tu mei sei an ti a an mei sei pui chu an lo thlak thlazuar hloma ke chala chuan an kholam chu hoya an hriat vek turin han auta a zia thup hring mi honge zia thup a han ti a chu mi om zia chu in zia thup ro u mi hring alo ka le ati na ngani ti chuan khomi te chuan an zia chun thup ta veka heta ze thup om zia hi sake atangin mi hringa an chang ti na ni chu vele lal ruanga chu tlan le ta wanga ke chala lo thlen ma in om na nga chuan alova om le man wang to a nakin dewa chuan ke chala chu alo thleng ve ta a local ro le ikal to ang ati a an kal ta a khu an thlen vele lal ruanga chuan a fei chu leya kho bur chata a chi pa chuan alam ta wa maya khuwa mi te chuan an en thup maya alam zo se tur chuan an chang thupa ani la chu chuk du box si lova khuwa chu athim don tamaya lal ruanga chuan aning ta dewa thosi fawai thap angin lo tam ro se ati a thosin lo tam ta em maya an se ta no nawa ke mi ho chu anom rei pe ta lova an trin zo ta veka lal ruanga chu a fei mora tang chuan a chuka ke chala te in chunga chuan a valut ta a ha dam chau ti in lal ruanga chuan ke chal khongei nu le pa te chu a han ti a ke chala chuan komchar pa pui chunga son an om va en mai ro ati a lal ruanga chuan a va ena sakeitar lian pui pani hi a zumu a an lo then thu maya an hania te chuan wangwat sai trial lian pui hi alo puar lenglung maya lal ruanga chuan keichal
nu le pa mu tlak po ka nei love itia dot min thrilani inu le pa te thatte lul nen a han ti a lal ruanga chuan huana changel na azula a puandum thara chantira chu chuan an han hi te chu a han thuk fai sak duak duaka ke chalanu le pa te chu an lom ta em a zan lo ni a zan ria an han eya ei khama chuan lal ruanga chu mu hil der ta a ke jung pui chu nar tir bar bara ke chalanu le pa te chuan ke chal i thian hi thian thani hi kan khomi te laka hum himla zu te zu kang che tin thatakin mi khwalla vokte talang che zu izuk donin bel pui nge ka zu kang che bel te tiang che lal ruangan bel pui ti chuan bel te zuk la bel te ti chuan bel pui zuk thung don nia tin vok palian tal ngei du vokte ti la vokte ti chuan vok palian tal la vok lian ti chuan vokte talang che tin kan huana kel sai thi hi lo tir bokang che an ti ta a chutia thun in ril chu lal ruanga chuan a lo hreveka ti chuan tui takin amuta a atu khua lo var ta a ke chala chuan lal ruang vo in chu zu ka zu kang che bel pui ngei du bel te a han ti a lal ruanga chuan ke ni thian du nin bel pui kan phu ve leinem bel te khan mole atok chawang a han ti a ti chuan bel pui hlir mai chu an zuk sakta a khomi te nen chuan hlim takin an in ta a nakina chong ke chala chuan lal ruang vok ka talang che vok pui ngei du vok te a han ti a lal ruanga chuan ke ni thian du nin a lian pui te chu kan phu ve leinem vok te kha tok lu tuke a han ti le a ke chala chuan an vok palian ber chu tala an khomi te ne na sa chun in sema an hlim tlang hle maya atu ka chuan ke chala chuan kel sai thi chu lo ti ra tum ta a lal ruanga chuan ke chala te kom chak pitar a han rona lal ruanga chuan kapi hei ke chala hian kel sai thi min lo dona a eng lamzar nge tha berang le khongai min han ril te khai ati a pitar chuan chim lamzar khu tha ber uipon uiber ilo huna po anni chuan he lamzara mi tha an lo ti che nanga ma se an soi chu oi du hlek suang che ati ta a ti chuan lal ruanga chu thiku nga chuan a lon ta a ke chala le a farnu te chuan he lamzara mi hi tha nia an lo ti a ma se lal ruanga chuan a oi du lova e khai katlak thel tin chim lamzar chu a uai tliak zela a thalama mi hlir chu lo ta a lal ruanga chuan a thilo te chu dumbura khung zo veka ti chuan ho atum ta a ke chala chuan a meital boma thli a khung saka nal ruang hei hi ini thlen ma lo chuan hong su ang che ati a ke chala chuan lal ruanga chu khuwa tangin zing taka a chua tir ta a ke mi te chuan lal ruanga chu se an lo chak to le maya lal ruanga chu a hodona se an lo tum ran mai hi lo ni a ke chala te in bula chuan an kala ni lo chua vele ke chal thian buana an han ti a chu mi om zia chu ke chal I thian pa nen khang kan lo in buana nge an ti na ni ke chala chuan ke mi te hne na chuan lal ruangan samala khui ri lok ati a nakin dewa chuan sakai ho chuan ke chal thian buana an han ti le a ke chala chuan mai la phi ati le a rei vak lova chuan ke mi ho chuan ke chal thian buana an han ti le a ke chala chuan chola ei mek ati a ke chala chuan chuan lama lo siam sak zela chuti lai chuan lal ruanga chu thui fe kal man to a ke chala khan ka meital boma eng tak chu thunang mo ka han en chin te ang apoi tham em long chu mo ati a ti chuan a han hong ta a boma tangin clear on tle chuak khum huma ke chala te bathlar di chu a han chem hing talopa chu vele ke chala chuan lal ruangan in a thleng to ni ngei don hi ati ril ru a chu ta ke mi te chuan ke chala hne na chuan ke chal thian buana an han ti le a ke chala chuan lal ruangan in a thleng to nia angaya wangin ke mi te chu thudik a hril ta a lal ruanga chu khuante vika khana chuak dai tolom le a han ti a chu vele ke mi te chuan
hu tin lal ruang a umin an tlan ta loka ke chalanga ya thata lova lal ruang a khana meital bom kha ina thlen mai lo hong palta se kan khomi te khan phai nan se hlum mayang zui nga la thang atia ti chuan a zui ve ta nga la reilo te a chuan ke chala chuan a thian te pha in a le pel veka atlan ma safal ta a nakina chuan lal ruang a chu wa muta a chu hmuna chuan saphukhur hi alo oma chu khura chuan lal ruang a chu lu tira akwa chu lo thut phuya reilo te a ke mi te chun lo thleng ve ta a ke chala chuan an hne na chuan kan phato chuang hleilo ange lo chol ula rawi rel hawng atia mi hring zia in thlakin an thu khom ta a an zinga middel pakhat chu ke chala bula thu a middel chuan lal ruanga ke artui chu a khoi fu rawa hei chu lungta ta na van tha e ka hon te ang atia chu tia ti chu ke chala chuan alo mu hlawa lal ruanga ke ti hria a keima huala sin atia a thut bet tatlata lal ruanga ke chu nem pila a thup thei ta rama an thut khom lain ke chala chuan lo han soi te engin lo zong ni vele a han ti a middel pa chuan ke chu ka lo ber chu ka soi ngam lo min tlan san vekanga ka tlan chak ve thei si lova atia tlangwal ho chuan tlan san la lo ve ti hian kan ti chenga an tia a zakan la a an tlan pui dan tur te chun hanzir chin vela ti chuan a soita a ke chu lal ruang a pui khan chhum cha pui hi ti jing mup sela bokbon tia hian ruwa mal hi han tla phuar mai sela chu ta lal ruang a khan chang han tum rai mai sela chu ka hlau ber atita a midang te po chuan keipo an lo ti clear a lal ruang a chuan an thu soi chu lo hrekar mai si a soi zo vele chuan a soi ang tak chuan a han doi ta a chhum chu a han ti jing ta a ruwa mala tlata phuara chang a han tum rai maya chu vele ke mi ho hlau chu an tlan dar ta veka middel chun tlan san ta veka lal ruang a chu lo chuaka middel pa chu chem phekin a hem ta shepa le bar vaka akal san ta daya nakina chuan middel pa chuan khuwa wa thlenga lal ruang in ti kha saphu khura kha na lo tom renga ka chem phekin ka hem nika leika bar nek mai ati ta hlawa ke mi te chuan nangma jok hi hem hrep che ni lo mo khoi mo kan han en te ang che an ti a an han en chuan hei nangma ni hi hem che heya duk chura lo man ti a ti chuan lal ruang a chu khuwa a hota a azin hlanin anupui khan fanu lo hringa awa ho chuan a fanu chu alo nula to a khodaya chuan a fanu thingphur ne nanin toka a fanu ti hrelowa thlem thlu ka tumta a lal ruang a chuan a fanu hne na chuan nula kel sai thi ka pedon chenia lo ngai thlate a han ti a nula chuan ka du lo keipo ka pa marlama ke chalate khuwa kel sai thi phur turin azina sin a han ti a lal ruang a chuan a fanu ti hreta a chemte ipa chu ke nge hi kani engpo chu lo ni se inu hne na engma soi suang che atia ti chuan an in zui hota a inan han thleng ta a lal ruang a chuan a thi hon te chu thlangra a abun tarui maya a fanu chuan a pa thil ti dan chu anu hne na soya han tuma kanu ka pa hian a han ti a lal ruang a chuan chemte hei hi tha alo ti zunga a fanu chuan a soi man ta lova lim takin thi chun thil ta zo kani lal ruang ale ke chala anin melma lal ruang a hian naw mi pakhata neya a u lal ruang a chu thil ti theya a el de uriau thina ke chala te khuwa kalin kel sai thi wala ka tum ve tlata lal ruang a chuan i theilowang i kal chuan i thinge nge yang a han ti a anaw chuan nangma ma kal theya inga nge kein ka theilo bi kang atia ti chuan akal lui ta a topa chuan lal ruang anaw chu awa thleng ve ta a ke chala te ina chuan awa thlenga
ke chala hne na lal ruanga ti ang bok ina vati a ke chal nu le pa in muang ati a ke chala chuan nu le pa mu tlak po ka nei lo ve ati a lal ruanga nau chuan nu le pa mu tlak lo anom hlei nem a han ti ve a chuta ke chala chuan ole komchar pa pui chunga so nan om ati a ave en nak chuan sakei nu palian pui mai hi wa muta a lal ruanga nau chuan e khai an va che fer fur em mirap rau mange ati a khu bo le ta daya nakina chuan zanria an han eya choi khama chuan lal ruanga nau chu amu hil ta dera a u an tiang bok khan ke chalanu le pa te chuan an fa pa chun zil le ta a atu ka chuan ke chala chuan ar ka talang che a pui tui lai ngei du anau te a han ti a ani chuan anau te te chu kang kham hleinang a pui tui lai ngat le ati a ar no ten tal sakta a ke chala chuan ani le vok ka talang che a te nge alian kan talang ati a lal ruanga nau chuan a te tei vet chu kang kham nang le ati le a vok te an tal le ta hlawa tin chu mi zo chuan zu ka zu kang che bel te nge ni ang bel pui ati a bel pui ngat le ti na changa bel te an zuk le ta a lal ruanga ang bok khan thi an lo sak ve treu boka lal ruanga nau chu a ho ve don ta a lal ruanga ati danang thovin ke chala chuan thli fun saka ma taka kaltir ta a ma se ala ma ema wang chuan kot chua zan lama mi mei chem lami chia lo mu a mei chu tua lum le a amule tamaya ke chala thli fun kha chome emo ati a han phela engma ni lo hi ati a me ya ro ta daya thli khan ke chala in na han chema ke chala chuan a thlengla hle to ni hi ati a khuata chuan lal ruanga ho don lai ang thowa thian buana anti se ka wangin ni chi na kal dai to ati a chu vele huk ti in mei ko in an tang hala ma se kot chua an va mutamai si a an pot soma asa chun in semdar ta veka lal ruanga chuan anau chu ho har ati in angai tua ta em maya aril ruin avathi ni nge yang ati a ti chuan lam turin thok chuak ta a ma sela ke chala te khuwa wa thlen chuan anau chu ke mi te chuan an lo ei zo vek to a lal ruanga chuan ke chal kanawi lo mu em ati a ke chala chuan inau kha a ema kan khuwa ten ei tamai ani kha ati a lal ruanga chuan ani in khomi te chu han ko khom te kanau chu luak chuak le vek ro se ka tinung le don ati a ke chala chuan an khomi te chu a ko khoma a luak chhuat tir le ta veka lal ruangan do in ti nuna han tuma ala nung theilova mi te chuan a taksa kim lo aniang an ti a lal ruanga chuan a han dap vela he a zak noi vuna kim lo ani hi ati a chuta chuan chai chim vun a belta a lal ruanga chuan a han doi le a alo nung theita a alo tho chuan a u hne na chuan he ka u chu he tai nge ron ti ve a mai che chuan ati a lal ruanga chuan eng ti lo ve nangma ka ron lam che ni hi ithia ka ti nung le che ni a han ti a lal ruanga nau chuan do choi su hei ka dam that reng hi a han ti a lal ruanga thin chuan a tuar talova ani izak vun khan en mai te ati a azak chu han ena chai chim vun alo ni reng maya lal ruanga nau chuan he tiang ka du reng hlei nem ati a pot thale tamaya athi le tangala ti nun le thei ani to lova ke chala chuan lal ruanga hne na chuan engtin nge ni ta ang le thiana ati ta a lal ruanga chuan engtia ti thei ni to hek lo le thian tha kan in ti kholo ta si a tunchina zong doral kan chang dun to mai don ani hi ama ero chu athi nu nung jok jokin sang sai pu se ki phira in rala kan ti niang chu thai ti vm atia ke chala chuan kan ti ni mayang chu ti ngai na dang om to hek lo atia chu ta tang chuan anin mel ma ta a tha tumin anin pel tran ta a lal ruanga chuan zola ma le phai lama lo aneya ke chala chuan
lal ruanga chung te hne na sangar atir thina sangar chuan lal ruanga khoi lama nge fe awati thina lal ruanga chung te chuan a fe lo na lam hlira an lo hrila ke chala chuan a chang fu thei ta reng lova nakina chuan lal ruanga chuan a thlam kota lungpui phena ama lim siama thala ken tir boka aluatan lungta chang taka manga han en mai chuan ama a ang hle maya chuan lal ruanga chuan a chung te hne na ti hian a cha ta a tun tum chu ka fe na lam dik takin hril ro u ati a alim omna lama fe ni chuan ke chala chuan a lo chang le ta a ke chala chu sake in siamin awawa tang chuan a ron ve tham thama lal ruanga lim chu han mu a lal ruanga tak tak emoti in lal ruanga lim chu han zuana alua taka han se vak maya ma se lungsak em maya lo ni si a se hlei thei ta reng lo maya a ha ziau chu alum jang thal huala mi hring zia a in thlak le ta a chuti lai tak chuan lal ruanga chuan ke chala chu a zak doa tak a han kap ta thuai maya ke chala chu thi don ta maya a thi don in lal ruanga hne na chuan ke mo chem ha sa don ka ti a I chem ha sa ta zo ka ni hi sang sai puya se ki phir chuan min han ai ngei don nia ati tok ka lal ruanga chuan ke chal thlaphang reng su ka ti nge yang ati a ti chuan ke chala chu thi ta a lal ruanga chuan an in tiam anga ti sak atum ta a ke chala ne nan in tiam to angin lal ruanga chu sang sai puya se ki phir la turin a kal chuak ta a sang sai puya chu doi thiam em mai hi ni ve a lal ruangan a se ki phira ron la don ti tepo a doin a lo shelok sa veka sang sai puya chuan a in chu doi mangin a lo zut phui veka sut ong pakhat hi a lo ti phui mai lova ti chuan lu ka nang lain a lo ngak rana lal ruanga chu thout le a in ti changin a han thlok kwal vela sut ong atang chuan in chunga thlok lut ta a sang sai puya tap chaka chuan a vat thu ta a sang sai puya fa te chuan sum huna pa nang lai chu an han kova kapa lo lut te hei mi kol kan thlenga nia an ti a sang sai puya chuan oi om lo sum huna ka om renga tu man lo lut reng hlei nem ati a fa te chuan tak ania lo en ma ro kan tap chaka hi thu renga nia an ti a sang sai puya chu lo lut ta lal ruanga chu han muta a ti chuan an in doi tran ta a sang sai puya chuan kha thur be bu tlang atang ni lo kala ka tap chakai lo thu thur be bu mai ani mo a han ti a lal ruanga chuan pial thin then tlang atang ka lo kala I tap chaka ka lo thu pial thin then ani hi ati a sang sai puya chuan kha ui vut tlang atang ni lo kala ka tap chakai lo thu ui vut mai ani mo ati a lal ruanga chuan thiang vil vel tlang atang ka lo kala I tap chaka ka lo thu thiang vil vel ani hi a han ti le a sang sai puya chuan ani lo le zu kang che ati a pathanga chuan bel pui hi khon turin a siama a hung ruwa maya a khon na tur a thladon chunga chuan rul ngan hi da a sang sai puya chuan lal ruang zu khon te le ati a lal ruanga chuan nang khon ma saro khai ati a sang sai puya chuan ka kia nang che ati a lal ruanga chuan adiar chu a han vora muvan la ya changa ar thladon chunga rul ngan chu la tanol maya wana thlo pui ta dai maya ni lal ruangan zu chu a zu khon ta a nakina chuan sang sai puya chuan a doin tap chak zola bu a han ti tole ta a alo min don tiar tamaya rap chung lama chuan khopuya han ti rile ta dar mai boka lal ruanga chuan molte thliakin a han vora molte chu vakia changta a sang sai pui ibu kha veng tharo vaki na khai zo vek don ania ati a vaki chuan a bu te chu a khai zo ta duwa ka nakina chuan tuk thuan ei lo huna choyen han siam ta a lal ruanga ma a chowa chuan sang sai puya chuan a doya phuma lal ruanga la in lo hre ran si a cho chu ei du talova sum huna sang sai puya fanu te bu deng chu a han doya a in sual tir ta a lal ruanga chuan
so ifa ten in suale anin volum thei tak ngial dona lom le va thel wat ta che atia rang sai puela chuan an ni zong an ti ve dan ania a han tia lal ruanga chuan rang sai puya rapa sarep te chu a han in sual tir le ta a lal ruanga chuan ente sarep le sarep an in sual le nia atia ma se rang sai puya chuan en du chuang lova lal ruanga chuan in hnuaya ngal ruala han tlat tir sup supa anin nor ngek chel chula rang sai pui I fei kha la la zu chun te khai a han tia rang sai pui chuan chun love an dan ania a han tia lal ruanga chuan sanghal lian em mai hi pal onga tan tir ta a angek ta ruai maya rang sai pui chu in sum zo talova khonge khu chau tal chu mole atia a fe a phoya a zu chun lum ta a chu mi hlan chuan lal ruanga chuan an cho thleng chu lo her daya ti chuan cho chun han eya rang sai pui chuan ama doi chu a ei ta zoka cho anei khama lal ruanga chuan seki phir chu kaya tum ta a ruize na kenga se huanga lut don ta a rang sai pui na kel chu thu a peta a kela lal ruanga kha tau hlum ro atia lal ruanga chuan mai chuan kela ma ni doi che ei pa so tau zok ro atia kel chuan rang sai pui chu tau ngek ta zoka rang sai pui chu na ui hne na chuan uya lal ruanga so se hlum ro a han tia lal ruanga chuan uya ma ni doi che ei pa zok so se vak te khai a han tia ui chuan rang sai pui chu na takina se ta zoka ti chuan sial chu han hling don ta a rang sai pui chuan siala lal ruanga kha siro a han tia lal ruanga chuan te chai chuan siala mani doi chei pa so si jok te a han tia sial chuan rang sai pui chu si le ta zoka lal ruanga chuan sial chu hling ta a rang sai pui chuan seki phir chu a ui em awangin chofun mewin a thla ta a konga chuan sial chu a han doya sial chu ding chut thina lal ruanga chuan a han doi ve a siala kal chui a han tia sial chu kal ve le tamaya an kal zela tui ruang lui an thleng ta a lal ruanga chu a phoa thu in tui chunga chofa ka a se mei chu vuan thlata rang sai pui chu vaukam lungpui lian taka chuan a thu a anin doi le tan ta a rang sai pui chuan I pho le I mong kha in bel bom sela I kut le sial mei kha in bel bom bok ro se a han tia lal ruanga po chuan nang po I thut na lungpui le I mong tam kha in bel bom ro se a han tia lal ruanga chuan ke chu pho hi ka mong tam tiat lekin ka zai bialanga ek ong tur ka ver pop bokanga engma poi vak lowang nangero chu tikhan asura sa hnuai thu renganga achangin tui lo liananga a shoot shep thinang che real tram tui halin thidon ta ni hi atia rang sai pui chu na hlau ta em maya ani le in su le mayang atia lal ruanga chuan minan sut masaro atia rang sai pui chu na doi chu sut sakta a lal ruanga ero chuan na sut that sak du lova su zo lo davin thoro le a han tia rang sai pui chu a han thova among tam ti chu lungpuya bet tuara dam thei lovin a thi pui ta a lal ruanga chuan a thutiam ang nge in rang sai pui se ki phir chuan kei chala chu ro pui takin a ai ta dur mai ani rang sai pui khan farm nu aneya a ming chu zang kaki ani a rang sai pui ai ma doi thiam ani lal ruanga na u ti hluma wang chuan a thinarim em maya lal ruanga laka chuan phubalak dan turangai to ta a lal ruanga chu an khua lo zin turin a cha ta a ti chuan lal ruanga chuan rim turin a doi bu thaber ne na thok chuak ta a zang kaki chuan lo ti tha in a lo ngai zong der hle maya ama po chu nula mel thata ka ni wangin lal ruanga po chuan a ngai zong ve le thowa ti chuan ni leng in an inkom ta a atu ka chuan a han leng le a lal ruanga chu chhun lai taka amu hil ta a zang ka ki chuan lal ruanga mumanga chhum na sa takin azin tira
alo har chuan enge amanga a hmuh alo zawta lal ruanga chuan chum puina sa tak alo zinga kalo chem kiang duak duaka ati a zang ka ki chuan a doi nei lo ti a hre thiam ngal maya chumi hnu chuan lal ruanga chu an khuwa ho ta daya zang ka ki chuan zin le turin a cha a ifa ka paya nau puak bon kengin lo zin ro ti in ti chuan lal ruanga chu a doi bur chhejok kengin a zin le ta wanga zang ka ki chuan a hma ang bok kha na lo lom le a lim takin an in kom le ta a chun lai a chuan zang ka ki chuan lal ruanga chu a doi mu le a har chuan a mu manga zot le a lal ruanga chuan chhum na sa taka lo zinga a chem kian thei mi lo thu a hrila chu vele zang ka ki chu pona tlan chuaka ka in pui lungpui a changro ati tamaya lal ruanga chuan lungpui chu handoi ke don thina a khituar tuara zang ka ki chuan a khilaya piang chu khoi hnunin alo char ngal zat zat zela a doi phel thei talova lal ruanga chu tang ta renga arila lo trama zang ka ki chuan chafu na thlak sak thina lal ruanga mang ang chu ruma ka thingei don ani tak hi atia zang ka ki chuan thi chau lo chu beisei su thildang engma beisei turi nei lo ati san mak maya nakina chuan chai chim te hi lal ruanga kianga lo kala chima ipu kamang ang ani hi kan ina khan vakal tala kanu te khum lu tung cho a khan ka ipte ka banga ta khan ka doi bu thazo ko oma wala to atia chai chim te chu kal ngal ta wanga doi bu thazok chu wala a akir le ta wanga luya watlenga akal lam kha chuan a kam ema ma se watlen le chuan lui chu lo lian maya a helna han zong chiam thina ma se muzo hlal lova akianga phai pheng na chu chil chuma achunga chuan a thu a in thai kal ta a nakina chuan lui lai watlenga tuizang khau alo na sem khera atang ta renga chuti na kalai chuan a pu doi bur chu a thlau ta le ngala luimong lama alen thlata von maya kapu min chan ro ti in au thlavon vona chumi luimong lama chuan vailal chialo ten ngo en lo do a chumi te chuan an lo chara an chuke a ke zong chuan a pera do en lo thiam ve pha ta ani lal ruanga chu lungpui chunga chuan hreom ti takin na oma doi bur la lo thleng thei bok si lo zang ka ki chuan chaw lo pe thina alo rei nu chuan lal ruanga chuan a tuar tangang lova zang ka ki hne na chuan tuna zong chaw po minron pe to su ka zun le ek te po hing lu tuk to ka tuar tangang lo ka thi huna ka thi to mayange atia ti chuan lal ruanga chuan a doi bur thabera lo ta ka wangin zang ka ki laka tlomin athita ni